Video clip pakhat a rawn viral a chutah chuan sairang lama taxi driver chu police pakhatin kut a thlak a ti sen te pawh chhuak a tichuan taxi driver lampang te pawh thin a rema in hawr khawm a buaina awm ta a chutiang bawr vel chu an rawn pause a tichuan comment thenkhatah chuan kutin thlak chu a va fuh lo ve mawle tia police lampang tran lohna kha rawn awm tran ta ni chutiang ani mek lai chuan in thil thlen dan helai hian chiang zawkin a rawn pause a kan chhir anga video panina tuna kan en le mek hi CCTV a lan dan ani a he buaina wang hian sairang taxi ho le mipui an pung khawm a police lakah hian lungawi lo hle ni a chan chu police pakhat hian kut a thlak a ti sen pawh chhuak ve nual a buaina bul ber police lama tawng a kan hriat ve dan thung ti hian kan han tak lang dawn ani police constable hi duty tur a kal uniform pawh la ha lo ani a taxi hian station luh tira tangin chak takin a um a avan nok deuh thuak thuak renga a hnu deuhah police pa hian dingin kalo haute anga tia hetia den lai tak hian taxi hian khuar a tuihawk chu a chil pek ta chiama police hian awin ching tawlo turin a tia a tlan le mai a tichuan police pawh hi duty na lam panin a tlan ve lia ma se video panhina kan hmu tuna video kan play lai mek kan hmuang hian taxi hian chak em in a kan huma taxi tan a tlan luh phal chin pelin police duty post thleng ava zui ta video alan danang hi chuan taxi driver in ngaidam dil tum anga a soi hi chu a ang chi a lo deuh posiala police pa hian chutia kuthlak tum tu la thiampa ron kengtel ron nei ta box hi chu kut a thlak ma sa ta zawk ni na langa taxi driver hi roini in police lam chuan an soya sairang police station kota chuan police sama kuthlak tu hi kuthlak ve do wangna aw nin an soya ma se an hruai tu te pawh in zuar oi wanga tan pawh ka sanna thleng zawk theini thu an khil hnuin a ngawi zui ta nen an soi bawk ani tunlai a camera kan select na sa CCTV te pawh lo tam ta bawk nen thu dik hi lang le mai thuina he thil thlengah hian a dik zawk le dik lo zawk soi ka tum khan lova engang pawh in soi la tu thinlung ma kan he don chuang lova video hello en taula ngai dan chun siam thiam garing tin caption ron siam tu hian a kan soi ni a side e lampang viral lai hian kalo khove kalo mu fu lova ma ro chu a side b nena tian ron da dun hnu hian ka hmu ta chowa he thil thleng hi entikami nge ti chu ka khro nangin tun hnai vai ta ka thil thleng ni na langa nongponi se tun tu matan chuan hemi caption ron siam tuina a ron tak la nang hian tunge thiam zawk a tunge thiam lo zawk ti ai ma chuan thil thlen dan zong zong a kha an ron tak la nang kha mi pui ten hena ron pon chu a kan ti thei chu ni maya tin kan hriat tuwa chuan engwang nge taxi driver hian police pa hi a ron no chiam a ron niang o ti hangai tuana chuan a ron oma police pa hi video kan en na hi chuan two wheeler a ron hlan ani a chu lai taxi driver hian le pel kha hei min han le pel hi chuan han nok vak hi aw lem hi an no ta deuh nge nianga ti kha chu kan hretol lem lo ma ro chu helaya kan mo chinai chuan taxi driver hian police hi ron nok chiama chu police hian hawa tu ma lo dinga ma se lo phak ding ta mai lo chuan phak ding thei ta lo chuan taxi driver hian khur lai a chil pek a khum niawm ani chuan soi dan vel ani a poni se ka kha thukalam lai holam helan ron tak lan dan chu ni ti ha ka ron tak lang ani